Ole rapchung channel min lo thir saka min lo ngai thlak sak thin tu te inva in chi bai le vek ole thuilo kor episode nga na ngai thale ang o rom khopui a chuan zan re ti reng om ngai lova nipui lo tho ta zan thla alo en chang phei chuan zana wa chua hi an in ti mu a an wa khwai hoi mai thin dor kai te chu rei tak tak an in hong thina mitin mai hian chutiang hun nuam den chen chuan sumpei pun an tuma an phi ruai thin chutia mitin mitang an wa hoi hoi thina wang chuan khopuya chuan zan chu aral ri ang reng hle thunga Austria longa an chua nu rei fe a zun thla en wang lain rom khopui an thleng thei chau don ani ti Marcela sa chuan a hrerenga ni rei tak an kal no chuan longchol na chu an va thleng ta hlola longchol na tang chuan khopui kot thler to tak maya chuan an pu tu chuan an in tol lut ve ta a darkar khazet nuwa chuan an ma ni in ngei chu an va thleng ta a an thlen zan chuan galio chuan zan rei tak thengin na alo thoka Marcela sale Demetrius an lo theng ti a hriat vele awa chuak wata ka fapa idam chiang ta mo ilo nun le ta ka wangin pathian te chu fakin omro se a hanti a Marcela sa chuan o kapa turma ai khan kadamin ka chak to zo kasin nangpo ilo dam mo ati a an thoma chuan lucy mu hil cho lo hara rang mangin lo zuang thowa atlan chuak ta a u chuan alo fop ngoi ngoya ani chuan Marcelas idam mo a hanti a Marcela sa chuan mami kadame email te chu alo wa thata vele ati a abak chol leng te chu achul sak hewa apa chuan an u naw chuan ron ko a anu mutna pindan lam pan chuan a hruai lut ta a Marcela sa chuan an chhe hlo ho zong zong po chu a han chi bai thlia a chuti lai chuan anu Corelli alo chuaka Marcela sa chu aron ko a anu lom lutuk chu a hnuk a ul treu maya soitur chuang po a hrelowa a trapta a choten ei kham nu chuan Marcela sa chuan an pu tu a Palestina ram an va fan thu chu a soita a dam taka anin mu khom le awang chuan an hlim tlang hle hloma an che hlo min Marsipora khan Demetrius chu alo kom fala Marcela sa alo that fel tak dan te chu azota Demetrius an ashil chuan mak ati hle a tin ani po chuan Jerusalem vazin ten isua thole thu an ron hon thu te ama ngei po isua ring tu alo ni ve tak dan thu te chu ashil ve a rei tak an ti du na atuk tuk chuan ei ma chuan Marcela sa chu apa inaron kova isua chanchin alo zot ngei don ti hriat wangin a hupur rel ru hle a arin angei chuan apa chuan Galilee mi chanchin chu alo zota apa chuan a khongai ve thei takin ti in a khongai thala thei ang ber turin a han soya apa chuan chungte chu ka hrewe kalom soina na ngai love chu mihring chen naram iwatlo chanchin chu alom ka hriat du ati a Marcela sa chuan isua thil makti chanchin zong zong te han shila an khen be thu le a tho le thu te thleng chuan a han soi chho zela chuta ero chuan apa chuan a oi sak tamang lova a mela tang mai po chuan a oi lo hle ani ti a hriat theya Marcela sa chuan kapa isua chanchin hi thil oi omlo takin alang na a adik nge ni ti a thui hruai ho te chuan an soyasin mit nge ya mutu te po ka kom nuala a hanti a apa chuan chu nangpo in tak tak ni in iring ve elo a hanti le a ani chuan ring ve e mit nge ya mutu ten an soi si chuan rin lo thei ani nang ti in a changa galio chuan chung sanghaman tu pui thuna a chil ho te zel din thu bol mai te chu chotak khu ko khu pui chi ani lo chu atia Marcela sa chuan kapa atira chuan keipo in rin harsa katia nangpo in ring lo ma la ka thiam tho che tin rin tir che po ka tum heklo ama ero chu isua chanchin ka hriat ang soi tura miti awangin ka han soi mai ni a keiro chuan ka hriat chian hnuwa chuan Galilee mi chu nungle nge in karing hetlat to ani leilal tele emperor meu po in an nei phak lo chatuan mi ni na le pathian chakna chu pu in ka hria a tin nakina
he khovela po hian ro larel ngei donin karing tlat boka ati a apa chuan chutiang thu a han hriat chuan a thin ur ta hle maya lalber tiberias a hnena chuan isuan khovela ro arel don ti in i hrilangamo makti om deuh hian a han ti a Marcela sa chu a en tur ta khoi maya Marcela sa chuan chutiang thleng a hril kher phei chu trul ka tilo ama ero chu isu an khen be a chu alo nung le nge ni ti chu ka hrilang ani chuan adu angin ngai dan asiam ve to mayang chu eng ang po in min hrem se thi bak chuan min hrem hleinang thi nu anun le theina a om sia a han ti zawa apa chu mela po alom lo hle ti chu a hriat na in ovin le thinrima thu soi chu atum lova a in sum thrama ka fapa thi nu anun le te zong man lai mi mol te be seidan mai ani chu kum sang thum ai ri thana mu to te an tam em hi thana tanga lo tho le a nun le thei thu ron puang tareng an la om lo hi sheta che ati a Marcela sa chuan midang chu tholo ma se isua chu thole tlat sialom a han ti le a apa chuan ka fapa emperor hnena chuan vakal tala galili zol nei thil makti tele azertir na te chu vashilla atok mai arin laklo chuan amak zo po le itilom tel don ti na ni a ka ngai ve dan chuan chu atok mai thil dang soi tul lawang ati a Marcela sa chuan isua thole thu po chu ka hril lawangamo a han ti le trala apa chuan enga nge isilang ichia le thahriat na po hi mangve ta che doi thiam le in thiam howin an fui por thei vai chuan nanga chan tur chu ishemai lom ni ati a Marcela sa chuan chan le ngai na hrelowa angoi ta renga apa chuan daina inena an chung chang te chu asoi kai ta zela kapri thliar kara daina iwatlo la ani hnena po isua thole thu chu sanghaman tu then khatte ti idon son satle ang chawin wasoyang che ati a Marcela sa chuan mitnge ya mutu te chu ka koma an thu soi chu dik nge in ka ring tlatani tuna chuan Christian kanive to a hremna pum pel tumwanga thudik phatsan chu ka in thiam ngang lovani thudik chawani ka soidon ni ati a apa chuan engma in a chang lova lungai om takin akun tarenga Marcela sa chuan akal santa a daina ikha lalber hnena kabri thliar kara ala cham renga amel thadzia po tlang hria tani a mi zong in an fak huaya lalber nu pui Julia I ero chuan a I chik em maya ale khalo theng chhun te po alo en ru ma sa zel thina voi kha chu Prince Gayas an lalber damlo awakana chuti lai chuan kabri thliar kara ala oma lalber chu ana hle a chuwang chuan daina I chu abul hnaya om thei reng se du a ma se Julia ila chuan daina I chu a ho em mai si a athil ti apiang soi selin mit mei moilo tak mai a mu reng maya zanria chum hun om vela hian Marcellus ate chuan kapri thliar kar chu an wathlenga lalber in Villazovis an wathlen chuan mifing hole pui thiam ni om tak hi an lo thu nguk maya an pel phei zela lalber in veng tu hnena chuan an chanchin chu an washila santiri chuan sipai zaho tu awashila ani chu alo chhuaka chibai abuk zo chuan in chhunga a hruai lut ta a sipai zaho tu chuan Marcellus ate thlen thu chu lalber hnena chuan awathlena daina ikha alo om hlau boka sipai zaho tu hnena chuan Marcellus ate chuan an man masak bera min ron tlo te se han thil ro o alo ti a asoi ang chuan sipai ho tu chuan Marcellus ate chu ashila anni po chuan an ngai poimo hle a cho an ei khama an in pe nu chuan daina ite omna lam chu an panta a daina I chu seilung war ban ngengin khohar tak hian ading renga mi local thom ni om tak a hria chuan a han le hoya Marcellus ate an lo ni reng maya boy om mel reng aputo lova Marcellus chuan aron pan hnaya abana avuana du ber daina a hantia ani chuan Marcel kanena ilo kirle takem ni ti pa in alo ko ve a ti chuan an in ngai ziate an in shil dona daina I chuan
lalber hne na athu soi dan turte ashil veka atopa chuan he thliar kar tho ipik takatang hian min roi chuak nge yang chu o atita a Marcela sa chuan daina chuti taka she omiti chuan ka roi chuak molang che ma se aru ka tlan chua mai ai chuan a hun tak chu kan ngak jok turani ati a daina I chuan engtik khotika ma a hun tak chu a thleng chuang lowang aru ka kan tlan chua ngot lo chuan kongdang om lo ram hlataka kal ila thamuang takin kan omdon nia ati a Marcela sa chuan han suang tu ngot chuan anuam om te emo ma se ikhwa harin ining thwai long mo engpo ni se kan chung te thu po ngai chan ve atu lang chu ati a daina I chuan ani le ka ngak ram mai nyang chu kan muang chan luat chuan katan apoi hle ang heta omreng hi katana himlo a hlau thon om hle asin a hanti a Marcelas an eng aya mo a hanti chuan lalber nupuin a huat dante Prince Gayas an ama alo be sei fo thu te chu a hril fai ta veka chuti lai chuan sipai pakhat alo kala lalber chu a in pe to ti aron shila daina ile Marcelas ate chu an info pa an in mu le na tur mun an in shila lalber mutur chuan Marcelas a chuan alu santa a Marcelas an lalber mel a mu na chu kumsom pakhat lai ani to awangin atar dan tur le a mel om dan tur po aswang tu thiam manglova lalber pindan avalu chuan konin chibai a hanbuka lalber chu a cherin alodang hle maya akut cher tak chuan thutna tur alo ko mua Tiberias a chuan thuro in thuilo kor huai nei chanchin chu iwa hriat chian to karinga zuda te eden huan le annun na lui te po iwa wak theng hial lo mo ithil wa hriat te chu angai nomin anu izat thak ang reng viau lo mo chu alo ti a Marcela sa chuan lalber chuan thutak anga angai thak don phot chuan nu izat thak lo ve ati a Tiberias sa chuan tlangwal ipa in Jerusalema Galilee mi an khen be chanchin asoi thina chumi chu pilatan kheng bet turin thu ape che ni oma chu wang chuan amo ichunga ain ngat liau ti na ani a e taka enge I antak a hanti daya Marcela sa chuan ka thaviau to e kapu ati a lalber chuan ngoite Igrik Salkhan Quintasa asoi saneke anti hi adikem ati a Marcela sa chuan dike kapu apoi ka tingotasin ati a ani chuan ani le I thon thu soi tur chu han soite ati a Marcela sa chuan atheni khwa a eu police ina Demetrius an Quintasa asoi sak thu a han shil ma sapota chuti lai chuan lalber chuam isal chu ilakol ta chewamo tha turani chu enga nge ilavul reng ni a hanti a Marcela sa chuan kapu kasal chu ka hral phal si lova idu chuan idu chen ka ho tir veang che chu ati a lalber chuan du chen a kadam chungin mo kala fei phian mai theyasin ka thu han phu chua chu a athak lua em ati a Marcela sa chuan athak love kapu mishing hi kumkhwa in adam theyasin Galilee mi phei kha chu kumkhwa atan anung to donani ti ina changa Tiberias se chuan in khen be to hnu kha kumkhwa in anunga ngamo engti hoin nge mo isoi tak le a hanti a Marcela sa chuan kapu Galilee mi chu kan kheng bet nge ya ma se alo nung le tak takasin ati a ti chuan iswa chanchin chu athil makti le a tho le dan te thleng chuan a shilta a lalber chuan makti tak chung chuan chutiang a om the ngai lo ani le tuna ama chu khoya nge om tak atia aril ru a khoi hle ani ti a mela chuan a hriat theya Marcela sa chuan iswa chu a tho le hnu a voi engemaw zat arun in lara kongkhar an kal tlat chung po a an zinga alo tel mai thu te a zirtir te zinga cho e thu te le Jerusalem atanga emau khokonga thian dun pahnih hne na ain lar thu te lalber hne na chuan a han hrila lalber chuan chu adu du na ain lar theyam ni ram huai ni lek lo mo alu na in chu an veng thalo aniang chu ati a
Marcela sa chuan kapu chung keipo in karing ngai hleinem ni Marcela han hriat chian chuan rin lo thei ni lo engkim ati thei mewa atia ani chuan ani le enga nge in ti hlum si atia Marcela sa chuan kapu zudate dan chu isya alom zudate chuan sual thoinan thisen an hlan thina chutiang chuan Galilee mi po chuan khovel sual thoinan ama thisen nge a hlan ta ni in an ring ani atia Lalber Tiberias sa chuan chutiang thil a om thei ngai lo suang tu an mai ni chutiang thil om thei lo te po omaring tur khop chuan ani mo I lo atak atia amel tur takhui maya Marcela sa chuan ringe kapu chu iswa chuan adu du ati thei ani atia Lalber chuan romram emperor chunga po hian mo romram emperor chunga po hian mo ani le tuna te hian kanbula awa om reng om ve atia Marcela sa chuan omma se hlau su kapu ilal na te chu athik lowang chia a eng to bok hek lowang I suan ro aron rel hun chuan romram le ramlo a om chuang don hleinem ama soidan chuan ramsang le ramsang an in dawanga tram te tla anga hri te lenganga chuti huna chuan achatuan lalram chu aron in din tran don ani atia Tiberias chuan chutiangin khovel rozong arel okong lawang thu om zenei lo hlir ani chu isoi ilo a hle mai kati a mai rual tur khopatar chu ilani si lo himole chutiang thubeng tlalo chu kashia ta soito su ati ta hloi maya chutia ati ta kawang chuan Marcela sa chuan kal atuma a han thowa ni Marcela a thutir le a thudanga pakain athang bo chunga daina I angai zia le a mangai zia te a hril ta thonga thutam taka soinu chuan Lalber chuan kong hnia adu zok thang turin atita a Isua chanchin soi aban san chuan Roman Tribune ni na pek zui zel ani ang ti le Isua chanchin soi aban san du lo chuan daina ipo chu a then hlen wang turani ti ani a tin atunu daina I chu ani ang mi anupui mai tan a phal lo tur thu a hril boka ti chuan adu zok thang tur chuan a hrilta a Marcela sa chuan in ngai tu nan ni hni hun adila chu ero chu arem ti saka Marcela sa chu adinga kal atum lai tak chuan thule te I thui lo kor huai nei po ila soi leinem ati thale ta a Marcela sa chuan Isua chanchin boka tang chuan atran le a mei chethi putin ade awanga adam pha thu te dam lo te phar te mitdel le bengong piang swal chitin reng ten andam pha thu te ramhoi zol ati dam thu te changle sangatlem te a mipui sang tam a hrai thu te asoya thipui le tuifonin athu an oi zate mithi te hial po akai tho thu te chu a han hril zela Lalber chuan chung te po chu dot bok thipui le tuifon te mai chu pathian naran po in an haure thei vekang chu I thui lo kor chan chinalom ka zo che han soite ati a Marcela sa chuan kalakol renga sin atia ani chuan tuna iron kengem iken chuan han late kamudu atia sia lo ho tu chu Demetrius a pako tira alo lu chuam hei himo Igrik sal Roman Tribune lo soi satu chu atia Marcela sa chuan ama khazotro atia Lalber chuan I Tribune be chu hriam hreine na be idu zok lo mo a hanti a Demetrius sa chuan du kapu atia Tiberias sa chuan ani le eng hriam hreinge idu feinge ngun nam lian chi nge enge idu atile a Demetrius sa chuan kapu ka hriam hrei du chu thu takani a hanti a emperor chu ameng tur le ta khui maya pu siar Marcel nangma ang boka a cha ani hi ati a Demetrius hena chuan min vem tu atan ka it viau che ania ma se I hriam hrei du zong chu man thiam a har om emani chu atia anui hova Marcela sa chuan thuilo korla tur chuan Demetrius sa chu atira Lalber chuan mitsiai mevin alo theka a hnena chuan a han pe a han lak vele chuan ataksa a engamoti tak hian khoi fik riau hian a hria a kadu lo
lale vatru thuai ti in arak ta tuara atuk zinga chuan emperor chuan daina ichu avako tira daina eva thlen chuan kapu I thameu na nge enge itan ti thei ka nei a han ti a ani chuam tha e nimin khan itlangwal mel tha anen reingel kan in koma isu kha khovel zong zong optu turni in aring tlat maya chu iseto emo in kom huna po isua ti chavin han soila a mel landan chu chik devin lo en thi thlai ti angche ati a daina I chuan kapu Marcela sa chuan chu juda tlangwal khongai thak tak chan chin chu a hril chak khopang che chu a han ti a ani chuan hril chak e a chak te lul mai a atina achila lom chu tak chu alom kan ngai mo Galilee mi chu thito ma se lo nung le a du na huna pianga ron in lar thei ni te in aringa pathian ni nge in aring tlat mai zunia nangma awang chau hian ania ke chuan Marcela sa lo ata hi poi ka ti ni ti fin war le thei ni se ka du a nang chuan hetia Galilee mi abuai pui em hi iti sim thei ka ringa chu imo a omro se ati a daina I chuan du le arin ang chuan lo ring tamai mayang myang kan rin pui ve lo phota hnu ati a ani chuan chutiang mai ani hleinem ani chu isua kheng betu ani a chuan in panni akara ro khol boi thak tak thlen ngei donin ka sia a isua zui tu te in pu cha na hian thei top chhuwa tum tlatin alangani ati a daina I chuan eng in pu cha na mo alo ti thuaya apu chuan ele isua zui tu ho in pu cha na hi Palestina rambung sang le Mesopotamia ram le Macedonia ram thlengin an pol hi an dar to a hel an tin tu ani ber om hi ati a daina I chuan kapu Marcela sa chu Christian ani ve to hial elo ati le a apu chuan ni ang chu le kamai chana nge rom sarkar ni hi akin don ti in min hril du zunia ati a reingel an ti dun hnu chuan vo in hian Marcela sanen chuan kan in bele dona isua zui chu aban san chuan nang nen hian in nei theyanga isua zui aban san du lo chuan in nei thei lawang ti in ka shila adu than na thu ti fel ngal turin ka cha boka vo in chuan thu apot chat to mang chu isua zui aban san du lo chuan nang chu gaya sa kan nei tir mai don cheti ka shil mai don asin ati a daina I chuan apu chu chutianga lo ti lo sham turin angena a chhuwa santa a chhuwa tak nu chuan daina I chuan pangpar huana Marcela sa awamu a indu takin an han in poma an han in fop ngoya reife an ti dun nu chuan Marcela sa chuan daina mi pakhat chanchin ka hrilang che chu a han ti a daina I chuan lungai na le boina na satak siam sak tu che khamo ngai to lo a hun hle in ka hria asin itan thatna chete po anei si lova ti in achanga chutia daina in arin lo taka achan tak mai awang chuan Marcela sa chu angoi tarenga daina I chuan a han ena lungni manglo mel em a hria tawang chuan a in thiam le ta chia lova ti chuan a han ngeng hnaya kwa pa hian Marcelas ithil min hril tur chu min hril ta si che a han ti a Marcela sa chuan isua thil ti thei zia le a thil makti tam takte a hmangai na le khongai na nga zia te sualna nei hau si lo an khen be tak zia te a hril hnu chuan polas an a thui lo kor a hak lui tir thu le chumi awanga a tor na sat zia te chu a hril ta zela daina I chuan ngun takin alo ngai thlakiawa a hmangai berin a hril ani boka aril ru chu a hne ta hle mai a topa phei chuan chuti khop chuan ani mo sualna nei me si lovin alo tor awahan khongai thak em asil fen ringot po chu za le ngai san tlak zunidona atita a Marcela sa chuan thuilo korin ataksa a thil danglam tak aron thlendan le atheni kho a inti hlum du khopa amang an laya chu kor chuan thamwan namak tak mai a thlendan te chu a hril thleng zela daina I chuan a khongai ve thuta anyang chu abianga chuan amit tui alo luang te zung maya tin a hriat thiam lo lai piang chu azot zela Marcela sa chuan a thiam angin a hril fia zela
lalber ma a in lan le hun chu a thleng trep to a deina I chuan vakal tala ilo kir le thoi don nya idin mun chu ngai thiam zel ka tum na nge I so chuan veng zel chero se ati a Marcela sa chuan a chan chin ka hril zong zong chekha I ringe mo chu a han ti a ani chuan o ringe ati a Marcela sa chuan irin chuan nangpo kong engkima avengang che atia a han fop le a lalber in lampan chuan akal santa a lalber pindana avalu chuan lalber chu za takin chibai a han buka lalber chuan adu thlan tur kha enge a thlan don tak a han zota Marcela sa chuan chan mai harsa ati hle a hriat thama chan thoi lo wang chuan lalber thin chu a thok ta vin zet mai hian idu a hnu atoke kalkiang vatro atia arum tangul ngul maya Marcela sa chu ngoi rengin ading zum tarenga lalber chuan kalro mi apa mi a chuan an atman an tuar thin nangpo in I a thi ila thi pha don ani hi ati ta tuara Marcela sa chu a chuak ta a pona chuan sia hlo pakhat hian kapu in pe to chuan longchol na a hruai thatu tur che chu an in pe to e ibung ruwa po a thleng vek to ang ti in alo hrila Marcela sa chuan chuti mai chuan ka kal thei hleilem ti tur dang poimo tak kala nei sin ati a ani chuan kapu tu na kal ngal wat turin lalber chuan thu a pe che ani hetami byak khotlai tak nyal po a phal lo ati a Marcela sa chuan ani khoya nge kasal Demetrius akha thu kam ni khatlek kalo cha te ang a han ti tala ani chuan igrik salkhamo kapu I thom no an siam vel na an inti buai wangin an hreng ri don ni ome ati a lalber chuan Marcela sa chu arang thei ang bera kabri thliar kar chho san wat turin ati hi alo ni a chu wang chuan a hmangai daina ipo bele man lo chuan an nor liam ta a tolai lirin longchol na an pan pui talua lu maya Marcela an long azu thlen chuan chuang ve dang te chuan an lo mudu hle a thutna tha chu an chu a thlifi mandonga tuipui chu an thlir hloma Marcela ai ro chuan tuma kom chak waklova chu wang chuan a falin a thu a pute oli longchol na lam chu a thlir renga an kal tuan chuan an chuan na long chuan atuk tlai lama rom khopui aban thei tok vel dona lalber ne na an in biak top dan kha ati to tak em wangin anu le pa nen thlen chu cha ka ne in a hu phur hle zoka chu wang chuan longa an kal chung chuam ti dan kong dang deu ngai to tha in a hreta a ni atla don suar to a Marcela sa chu long captain ne na chuan Austria an thlen ma a mun dang an to don le don lo awazota ani chuan rom an pan ding zel don ani ti alo shila zanre ei hun lai vel chuan Marcela sa chuan a iplian ber chu honga a thui lo kor chu ru takin ziala a savun ip khaya chuan no a ip chu a khin hle maya apa in lalber hnen akal don khan rangka chak tangka tamtok tak alo khung chu lo ni in pona awa chhuaka thut thlenga chuan a thu a deina inena an chan chin te chu angai to neu newa an hun te na chu a han ena kapua long chol na mun an nei to hle in a in ringa Marcela sa chu long chhuata chuan a han vei ton thau thawa santiri pakhat ti lo chu pona tuma an om to lova an pia hlavak lova long chol na khothlir in eng ni om tak hi awa mu a kapua long chol na ni nge in aringa waw kam hlavak to lova arina wang chuan a thom hno chu akhaya thom dim takin tuya chuan azuang thata a ip khai chu ri deu wang chuan tui han hleu chu harsa atle a ma se engmoti ti chuan waw kam chu a in vai kai thei sama a ha hle a chol ha dam hnu chuan a thom hnu hu te chu a han sor fu te a riana tur zongin akal le ta a thom hnu a hu ve ka wang chuan chumi zan chuan amu hil tlem kher mai atuk zing ani alo chwa chuan a thom hnu chu a han phorowa akal le ta aril tram em awangin sanghaman tu te buk ni om tak hi awapana nupa hian lo oma eitura handil chata ma se an ni chuan an mel hriat ngai ani lo wangin an ring hlela an hnar tamaya beidong le zak tak chung chuan akal le ta khote takte hi wathenga chuta chuan eitura lama
tlem chuan a in ti har ve le ta a ni chu asang to hle a thuilo kor chu abata kalna tur dang po shelo chuan lui kam chu a hrut zela ram palai lenga chuan khwa in a thim hnan le ta a riana tur mun rual rem deuh han dap po thil har sa ani awang chuan a thlen to pa chuan a thu taringota a kor ngai nat em thuilo kor chuan a in tuama amuta a chuti lai chuan aril ru a mana Palestina ram avatlo laya a thian pakhat justas an sihalten ko an neya savate po in bu an neya iswa ero chuan alu han nga na tur taknyal po anei lo tia alo shil te kha a hre chuaka ariana mun chu she om hle ma se alom ril rule theita hle a atu kho alo war chuan ariana pi a luite tui om chuan a han in phi hara ram thei mura chu tuk thuana ta na manga akal le ta zela reivak lova chuan kongpui awa po ta a kongsir tona chuan grape huan hi alo om zui maya apia huana chuan mazil alo min eng tuar mai boka na thok ho te chuan mazil min chu tolai lir khat khat hian an phur thur maya chu huana chuan nula tlangbal le naupang eng maza thi in hlo fa in an thok supa Marcellus an huan palbul avathen chuan huan en kol tu vobiska sa chuan in hlo fak adu le du lo alo zota Marcellus sa chuan eng na nge ka tho anga tia han zo chuam vobiska sa chuan ziak tu na ani mayang chu ti in a changa mase Marcellus sa chuan chu tianga ziak tu na tho ai chuan mazil lo in hlo adu zok zia a han shila chu pa chuan mak atiril ru hle a huan nei tu kaiso nen atir ta a kaiso chuan a chanchin alo zota Marcellus an a chanchin a shil hnu chuan hlo zat tur te an soya hun engamati chunga tan in chhor turin an in rem ta a kaiso chuan le khabuzial hi aron phora thute khai he le khabu hi rom khwa a dor kai lian ten mazil grape le per theite an ron cha na ni a chan dan tur kanjir ti rangcha ti chuan iziak don nia ka chiar ve thiam lo na a omzia chu ka hreveka chu wangin ifim khur hle turani ati a ti chuan a thu a hna tho tur dang lam tak mai tur ma a ala tho ngai reng lo chu a thok tran ta a thil ron cha tu te le khathon Greek tonga ziak te chu a han chiara a han leta a omzia a han hria chuan kaiso chu alom ta hle a hetianga iti theizel don hi chuan korfual ka leyang che ati a Marcellus sa chuan kalome korfual lei chu ka ngai lowang ka nei thakop mai ti in a changa a chezia le a thu han suk thlek dan chu kaiso anu pui chuan mak ati ta dewa a chanchin chu dil chhut deuh mai hian a zot ta a chutia anzo ta ka chuan Marcellus sa chuan soimai chu thazok in a ringa senator Galio fapa ani thu te chu a shilta a anni po chuan Marcellus sa chanchin an hriat chen hnu chuan anja in an ngai sang sota kaiso fapa Antonia phei chuan ngai nat takte in a ngai na a na thona te chuan azui tareng maya August tha chu nulama chuan theira te po chu alo rem tanta a na tho tur atlem ta ka wangin Marcellus sa chuan ramdang kal aril ruk ta a fel em wang chuan kaiso po chuan a ui hle a kalbo mai dona in hria ta wang chuan tlai khat chu mipui hozi nga Marcellus sa chuan thu soita a mak kher mai chumi tum chuan a thu soi ngai thla turin a khonotin an lo fuan khoma an hne na chuan vu in tlaya hian ka thuro chhia ka hril don che ani ti in isware thei ziate azir tirten an phat san thu te solna nei hau si lo thiam lo chanti ra khen be ani tak ziate a han rila mipui chuan an khongai ta em maya an mit tuite atlata hiala chuta khovel mi fing tam takte hian mai thel an nei fo thin reng ani isu ang hian mi tam tak an ti hlum to a tuma thole reng an lo om lo ma se isu hi zong a thole ngei ni ti in a han chun zom le a thole thu a han soi chuan an rita huk maya a thenin an oi lova a tamjok ero chuan an ringa makan ti hle a chutia an in hnial lai chuan isu chu pathian dinglama han thu a leile van ro rel turin alo kal le don ani rin na nget tak nein tu po in ilo ngak fanang u ti in a han fui zui le a Palestina ram atlo laya a thian thatak
Justus an tlang chunga isua thu soi aziak chhuah sak kha a han chiar chhuaka an trin darta a atuka chuan coffee cha ma in athowa khwa ata a chhuaka a thei to pachakin akala ni chu ma in tlang pangzel thui fe a thleng mana arpino tlang ami te hnena isua chanchin avashil thewangin alom hle a ni tlak don trep hian kholian fe alatri anti chu awathlenga khwalbuk pakhata hian a thlenga khwalbuk a thleng ve dang te chuan lalber nu pui fachom gaya sa thi thu an lo soi nak naka a han ngai tha chianga tribune khuinta sa ina ruayan thea chuta an hlim mup lai chuan khosikin aman thuta darkar khat chung lekin athi tamayani anti te chu a han sia a thenin gaya sa chu a hrisel thatlai takani si a tuten emo turin an hrai ni te anti boka then khat chuan pu turbik po an chelo galio fanu lucy pasal tribune tula sanen khan an in hnial deuh omasin ma se rui thu hla mai ani ome te anti a pakhat chuan khointa san puile gaya sa chu an in kom ngei viawin an soi lo mo alo ti zawa midang chuan ani takang chu wang chuan ni ngei don chu an lo ti boka an zinga upaber chuan tula sa chu khointa sa roi thena chuan a om ve hleinem kapri thliar kara an thon man che ani alo ti ve boka khwalbuk nei tu chuan ani le tu ti nge ni ta ang alo ti ve a pakhat chuan chu alom mi zong in an hriat chak chu tiro u kan kam tam lua ange ti dang isoi to zo kang u ati a thudang an soi ta zo ka Marcela sa chuan apin dan tura chuan apuan thwa te wasiama gaya saber athi to chuan daina ipo chu ngai to omina shetalova ama ero chu gaya sa chu tu tha nge ni ang ti in angai to atarenga khointa sanupui seli khan gaya sa angai zon em wangle anin angai sakdu tak lo wangin seli chuan turin a hrai hlum tamai ni in aring tabera Zolkovin gaya sa thi thu kapri an ron thlen chuan emperor chu atar to em wangle adam lo boxi awangin a chau zwal pha mai an hlawa an shil du lok lova lalber chuan zantam riak paya an hriat to lo wangin Julia i chuan zwal ko hnena chuan Germany ka sa fapa galigula chu lalber dam lai nge ye local turina chata a atumril ruk dan chuan lalber chuan adam lai nge in galigula chu romram emperor tan ruat se ati ani galigula chu kumsom pruk milek alani a om nemin apian phunga aderde ple a mi a tia han chal tur chu ani chia lo na a zong si siam swal ang dewa kutti phuler hler thin mi hiani a chutianga mi a anzan lo wang chuan anau pan lai po in an duat lutuka a omna apianga ator hlel om viau zela milian fa in an bun thin ang phei khokte takte hi apa ina leisaka chu wang chuan a hming takpo a kolovin galigula little boots anti phata ani ome galigula chuan Julia ile kha a hmu chuan kapri thliar kar apan tangala awathlen chuan Julia i hne na akal masabera ani chuan lalber hne na thilti dan tur zong alo shil thuaya engkim an in shil vek no chuan galigula chu lalber mutna pindana chuan avaluta a khumbola chuan thingthi in awatrapa Julia i chuan lalber hne na chuan galigula hi gaya sa boral ta ka wanga trapani hi ti in a han shila Tiberias sa chuan Germany ka sa fapa khamo alo ti a galigula chuan oni e kapu gaya san min boral santa ka wang hian kalung che ema ka trapani kapu itan ti thei ka neyem a han ti zuya lalberin o ne ye ati lai chuan anupui Julia i chuan empire iti na emni alo ti thuaya lalber chuan o tham deuh tak hian oni e empire hi ati tamaya chu vele Julia i chuan lalber kyanga om ve dang te hnena chuan chu insia alom mo lalber chuam galigula hi romram emperor ni turin arwata ani chu anilom ni lalpa a hantia ani chuam
o ni e ti in achang le tamaya chu vele chuan a chung om ve te chuan mak an ti ta hle a an in en shek shek hloma chumi zan chuan lalber tibera sa chu a chaw zwal dewa zan rei tak thlengin doctor thiam ho chuan an en kola an vilwat wat renga nima sel an hiam hret hreta khovar ma in a chat thlata a chutia lalber aboral ta ka chuan daina idin mun chu adang lam hle donin alangta tunma atangalo it sik em tu julia i chuan anom amakin asoi sa theito dona chu Demetrius e chuan a hre renga chu wang chuam julia ilaka daina i hum him theina kong om chun chu aru katlan chua pui ni in a hria a ti chuan aru katlan bo pui chu atum ta a Marcellus a an hroi bo tak nu kha chuan daina i chuan hlim hmel reng apu theitalo Marcellus anena an thut dun na te khan a thuwa an nun hlui te kha don kholin alunga leng thei hle thin zan khat chu long lianin kapri thliar kar aron tlo a mazil aron phur teu maya chumi zinga pakhat phei chu Demetrius minga ron thon alo ni a apanga chuan fia lo deuh hian sanghalem hi a inziaka Demetrius chuan mazil alo mu chuan apu Marcellus chu arpino tlang mazil mun puya akosa ani te shita a ti chuan daina I hnena mazil apanga sanghalem chuang a mu thu a hrilta daina I chuan chu khoi tanga local nge ni ang sanghalem chu engti na nge ni renga ti in alo zot thoya Demetrius chuan mazil chu arpino tlanga tanga local ani tin sanghalem chu Christian te chinchiana ani a hanti a daina I chuan ani le arpino tlanga chuan Christian an umve ti na aniang mo atile a ani chuan daina nangle ke ya shet thin Christian pakhat chu a umve ngei turani nui chung hian a hanti a daina ipo chuan a hre thiam ta a nui deuh sai chung hian ka hre thiam ta ati ta thuaya kapri thliar kara galigula lo then thu le reilo te hnu a lallukhum akhum tur thu chuan chu thliar kar chu adeng chuak thuaya ti chuan galigulan lallukhum akhum don zan chu alo thlengta a chumi zan an buai noi lai chuam Demetrius chuan daina itlan chua pui chu aril rukta a chu wang chuan a thil tum chu daina I chuan a zuam ve lo azot masa a daina ipo chuan alo hnial bik lova heta miswal kut thak noi nana omreng ai chuan tuitlak hlumpo ka thlang zo ke alo ti ve wangin Demetrius chuan zanlai mi re hunatlan chua pui chu atumta a ama a anin tiam to angin zanlaya chuan Demetrius te pahnih chu huan pal top kham ko tlanga far thing zara chuan hruizen sei takin an thom hno nen an in thlak thlata a lei an thlen vele an in siam sok soka tuipui kama longleng lo oma chuan an chuang ta a atuka chuan daina e bodai mai te an han hria a an phek buai tamaya emperor thar galigula chuan khointa sa atir ngal wata daina iveng tu le longkai chhia hlo pathum te chu atha tir ngala daina I chu anjong buai ta hle a hunrei tak awa nuwa Marcellus chuan rom khopui chu awa thleng le ta hlol maya rom khopui chu a thleng takna a an in chu tlo ri lo thazo kin a hria a awa bo rei to em awangin toma in ani kha ani ti an hreto manglova tlai kha chu an chhia hlo Marcipor hne na khan lekha athon ta a ale kha chuan a thlen na khwal buk le aru ka in mu adu thu aziaka tin ama Marcipor chuan in mu dan rem chang chu ronruam man felvek turin acha boka amitir alo kir le chuan Marcipor chuam via apia lama juda te thlan muala sohnulama in mu arem chan tur thu aron ziaka an in tiam ang chuan Marcellus chuan juda te thlan mual chu panta a awa thlen chuan Marcipor chuan alo thlen khal to a Marcipor chuan khai idam reng karing to hleinem chu wang chuan inu le epa po an thlan thu man hial to asin nungdama ka han mule che chu lom om kawati em tharau chu in hial si lo mo ti in a han kwa chuka Marcellus chuan Marcipor ka chung te lungai na thlen turin ti hian ka omta ani hi kan ina khan om tareng ila chuan
million fa te om dan pa ngai angin ka om thei to don si lova mi nui zabur le ka chung te tilungai zual tu mai kani don ti ka sia a antan le katan kalbo hi thazokin ka sia a chuwang chuan ka kalbo ta ani le tuna hian lo hong ta ila ti thei ka ne ngem ati a marsipora chu akuna angoi tarenga marsila savek chuan imi chan na tur chu ka hresa mai kapa hian ka hnapa ngai chunjom le turin mindu ani tiro kadin mon kapuala thil lo omta la hi kapa hian min hria thiam pui taksi lova o atia a indom tangoi ngoya marsipora chuan marsil ichan vo ikova in nga chu pumpel tum sate mala ipumpel tak tak theilwang mi in isua chu pathian fapa ani ti athin lunga arina dikna le thatna in aram alaron din don ani ti tum khatal po asya chian to chuan a in lamlet le thei to hleinem atita a marsila se chuan makti takin marsipora chu han ena chu Christian inive to elo ti in azot tangwata marsipora chuam Christian aloni ve tak dan zong zong le Christian tetana emperor tharin thupe khir khan lutuk tak mai achua thu te chu asila tin emperor thar chuan marsila sa chu Christian anive ti ashet phei chuan Christian dang te ra pa le antri khaetan arab thak thei ang berashem adu arin thu te chu ashil boka marsila sa chuan chu tlanbori ro itina emni a hanti a marsipora chuam nide umaye hetia lalberin thik thu ati chhia zwal lai hi chuan Christian tetan po engma ti thei inei ri don lova chu wangin nakin lama itang kai jok theinan lova in thiar filim ri jok la tha in karing ati a marsila sa chuan imizil na le imidu sakna awang hian kalome ma se chu tianga inti thai chu Christian te ti dan turni in karing lo isuaring tu kan ni awanga nun hial po kan chan ngam chuan chu tluka thil hlu chu a om thei don emni chu wangin keipo roma hian ka om don ani ka kalbo to don lo ati tatlat maya chu tianga marsilas an achana wang chuan marsipura chuan achuang ril ru le a marsilas an hena chuan ani le Christian ho omna lama chuan iwakal ve zo kang hmiang ati a marsila sa chuan an omna ishia ta thuaniang chu atia ani chuam sia e tuna po hian an omdan tu relin an ho tu somthum lai chu thlanmual kyang munbi rutaka an in khom mekang romkhwa a hian Christian sangli lai an om to asin a hanti a marsila sa chuan tak tak mo chuti aram chu a indin tran ta tak zet zuni a karin a in an pungchak dai mai a ati a ti chuan Christian ho tom ruk na mun lampan chuan an inzui chuak ta a an bathlen chuan kailon rual rem lo tak chhozet le ngal chu thim tham ji nga an dap chhota a engomati ti chuan an wak lut ve ta maya Christian ho bi ruk na puk chu kokel deuh thlo asiam heni a achung bera chuan pasang deuh mai hi khonwar chi inalo oma anni choron panhnaya marsilas achu ngun devin a han thleka marsipor hei hi tu nge ni ati a ani chuan tribune marsilas a ani hi kanjinga atel ve to asin rin na awangin a in le lo le ani na tepo akal san veka keini ai phei chuan galili mi chanchin po a hrezo kasin ti ina changa lia to chuan chutia nangin ishe chian chuan a that chu atia an omna chungril lama chuan a hruai lut ta a kokel lama chuan pindan zau tak helo oma kil khata chuan an lo thubial lai maya alaya chuan pakha be mulnga tak sanghaman tuliana anti chuan thuchungin thu alo soimol mola olati khan episode nga na atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode rukna min lo ngai thak sakle theu don nia